Lo ropui mai si a, chuvang chuan la bo rawh u, pawnah dah rawh u, ka thian kha a zpm lo, kan duh lo. Zpm hian culture hran kan nei, party dang kalkhawm angin kan awm ve tur a ni lo. Sawleng khua ka nia. Nupui fanau neiin ka awm a, niminah Pu Duhawma ih ka ngaihsan em avangin aman min chibai duh lo a, min hmusit lutuk a, chibai ka tum a, pawnah lo va dah rawh u min ti a, chuvang chuan ka vote lo bawk ang a, chuan a tling lo bawk ang chu ih chu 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 ka sawi theih a ni mai, min la hre ve khawp ang, ka vote hi a hlu lutuk. Kan nupain kan vote kan thlak thei leh nghal a, khatianga min ti duhtu kha chu a tling lo bawk ang. A chibai ka tum a, pawn a lo dar u a tih kha a tling lo ang, a tling dawn lo. Kan awmna lui party-a an culture tha lo te hetah hian seng luh kan awih lo a ni. Kan kalkhawm nungchang te hi a mawi tur a ni kan ti a. Party thenkhat kalkhawm chu chawhnu lamah chuan an rui huai huai thin, an insual buai thin. Zu in leh in lo hi kan mimal zalenna a ni, tuman kan insawisak thei lo, kan zalenna a ni. Zu in mi kan nih a pawhin a hun leh a hmun tal kan thliar thiam tur a ni. Mizoram anga vantlang puipunna zak map lo a zurui an chet na hi khawvel ah vang khawp ang. Society in kan pawm vang a ni. Society in kan dem nat tawk loh vang a ni. Hei ti reh kan tum a ni. Rui chungin Pathian ram hi kan din hauh lo vang. A hun leh hmunah chuan kan zalenna ni kan insawisak thei lo. Zuin mi apiang an sual tihna a ni lo, a thil phal hlei hlei, a tlawmngai hlei hlei te pawh ni kan hria. A hun leh a hmun erawh chu kan thliar tur a ni. Kan kalkhawm zing ta hle zpm ho hi a za tel, a sang tel te pawh. Chutiang mi chu an awm miah tawh lo chu kan ti thei lo va, kan zia awm hle tawh a ni. Chuvangin kei chu zu rui ngai thei lo zet ka nia. Chumi a nih avang chuan zu rui chung hi chuan hnaih vak chi ka ni lo, biak biak chi pawh ka ni lem lo. A hun leh a hmun erawh chu a awm tur a ni. Zinna ka hruai kan thalai te pawh in mian nih chuan kan hawn nia umm inzu man tur ka tia ka pe mai. Kha lamah chuan ka liberal lutuk. Amaherawhchu, mipui hmaa kan inlar ngam lutuk hi a hnam angin a zahthlak a, khawvela biak in ngah ber leh inkhawm zing ber ni si, heti ringawta kan awm hi chu a dik lo kan ti a. Chuvangin Zoram politics-a Pathian ram thlentirtu party hi kan vantlang nun a thianghlim tur a ni tih kha kan sawi hmasa duh bawk a ni.